mangai tu chuan heng te hi ati thin mangai tu mi zia zanina chuan kan ngai thladon ani ole atlom zo ka tanan hre ngai lo du thu sam hian mi atina thina ruwa manna tam tak hlo tling si lo te hian hring nun na tingui thina in hnial na le boina te hian mi pahni in kar ati che thin tlom zok le dik lawa in da thiam zok an om hian a hma aya tha le fel zok a in siam rem na hun min siam sak thina hei hi mangai tu chuan hei ngai lo ati tau thin kan ti tau na mun chu min duat tu te a ani thina min ngai poimo thin tu te le kan ta na hun nei thin tu te ma kan ti tau thina kan ti tau chan chu eng pau ni se min ngai poimo thin anga min ngai poimo ren tura kan du wang ani a thik thin mangai na le du na hi thik thu hian a zui nge nge thina i thik lo chuan i mangai lawa i du to lo hle ti na ni a i hoi san tak tak to ti na ni aruka ila thik te chu aruka i mangai te an ni a alanga pawa i thik thin te chu zeb boi ngai lawa i mangai te an ni thik thu hi tu ma khap be rual ani lo mangai na a om chuan thik thu po a om thin ti tau me le zia he ngai lo min mangai tu chu soi lo point ami zia kan hre thina an lung kan ti oi lo chuan kan hre thiam thin ani kan mi mangai te ti tau le hre om ti mel chu kan hre thin mangai tu ma thil a zeb rei thei tak tak ngai lo a trap thin eng emo awanga in kalsan le in then a omin mangai tu chuan mit tui ne na thla le mangai then a mangai na khan atra ati chuaka a tel lo hlim thei to lo tura an ngei awangin na ati a trap mai thina du khop lo tu chu atra a nekin lungdum tu tur danga zong ngal mai thina ni thu a oi thin kan thu soi ngai poimo thin tu te chu min za tu le min mangai tu te an nia kan du lo zong le rem ti lo thil chu mangai tu chu na hre mai thina hei hi mangai na awangin a zom mai thin thu zom hi mangai nai na a phut lian ber ani du thu sam dream anei thin ruwa man nei lo mi hring chuan ma hun a thlir toi hle ti na nia mangai tu te chuan nang ne na hun man dun tur du thu sam anei fawang a ma hun local le zel tura a kopui ta na du che ti tarlan na nia dream anei pui fo che chuan ti hlotlin pui ta na du hle che ti na ni duat le ngei ven a phu tang kan har sat na tele na hlek kan nei apianga ngai ven pe tu kan nei chuan kan hlim thena ni tiro mangai tu chuan chu ati then kan thu oi thiam le zom thiam ko pui kan nei chuan min duat tu an ni maya in duat dan kong tam tak om ma se kan ma mo na le phun no te hlo tling thin tu chu min duat tu an ni maya ni